Lma Tlau kan ni chibai vek ule la harmonize zan chung chang hmasak kan sei to kha tun tuma hian karon chun zom le to don ani amma kan sei to ang khan la harmonize nan hian man ruwa angaya chu man ruwa kan mamawh te kan sei to khang kan sei te kha han sei non le thuak ke la triad kan mamawh triad kan mamawh rawa po khan triad rem dan chi sang inversion kan han ti mai kha kan sei to root position a chuan a khot keng tu a root not kha anuai bera chuan root position ani ti te kan sei first inversion a chuan a that not anuai bera chuan first inversion ani kan ti atin a fifth not kha anuai bera chuan second inversion ani ti te kan sei to boka ani le khang kha ingwai ni kan sei enge a trul na enge a pawimawh na ti kha tun tuma kan chun zom tur kan da kha ani tun tuma hian kha kan thil sei to te tangkai na le a pawimawh na kha ron sei chun zom don ani kan sei fia le lok tai la root position a kan sei fia na a root not anuai berak kan da chuan root position ani kan ti kha anuai ber kan ti kha a base kan da chuan ti anga ngai tur ani la kan harmonize sak tak na chuan khatia pon lama wazia kha chan anuai bera da mai kha ni ma se la kan harmonize tak don ani kha chuan la chuan a base a root not kan da chuan khalai kha a root position ani ti na ni a base ti lai kha chin chela a base hi pawimawh em ani a base kan da chuan kha a root position ani tin first inversion a chuan a that not kha a base a chuan chu a base zel ani chu a base pata a that not chuan kha first inversion ril tu ani second inversion ril tu po a fifth not kha a base pata alo chuan kha khota kha second inversion in rem ti na ani chu lai te chu kan lo fia lo takin la harmonize reng hian a soprano line na melody kan han ti kha na lo ta a bass part hi vuale hmasak ber tur ani a chan chu a bass part khan a inversion a shila chu inversion chuan note da double tur a shil le chu tianga kal chhong chu ni wangin hetia soprano dota contralto zia thak ngala a tenor zia thak le a top bera bass te zia chi ni lawa a khot kan bua fel vek nuwa a bass part kan vuanga chuta bass note zir chuan inversion aron in shila ti chuan kha inversion khan a tenora engnon nge da tur a contralto engnon nge da tur aron shil le chawani chu wang chuan a bass part hi vuwa hmasak vek tur ania chumi zo a chuan a contralto le tenora kha rem tur ania contralto le tenora chuan da hmasak tur zawk a om chuang lawa hata khan thai tiangin eta anon hmasa ne na sak nuam in lalon tura rem chang theiang bera khati i rem phei mai kha rem to engwangin nge triad te a inversion te kha a pawimawh tak na chhan chu tiang hian han soi ma satai la triad ti chu note pathum khot soina kha ani ti chuan triad a chuan note pathum alo ta zai pol la kan harmonize chuan partly sak thei turin kan lo ruam han don ta hmasak kan soyang khan kan man ro pui ber tur chu triad kha ani si triad a chuan note pathum chi kan neya partly a sak don chuan note pali angai si kha note pali kan siam na tur kha khang inversion khan a ron shil ta note pathum zinga khoyemo ber kha kho ta khan kan da non kan da double angai thina wangin chu da double tur kan hriat theinan chuanin kha inversion kha pawimawh te em mai ni
kha inversion kan mana zir khan a root position a chuan chumi khami chu double tur first inversion a chuan chumi khami chu double tur ti dan kha om veka doubling rules antia chu kha doubling rules not double dan tur dan kha he inversion hian aron ril chhota a chumi kan riat chuan la harmonize kha awlsam to mai ni kha ko ta kha root position a omani chuan he hi lo chin che la a root note kha khot keng tu a root note kha double tur ani khoi pa te mo bera khan da non theih da non tur ti na ni a entin nan root position a do mi so khotin lo harmonize don taila so hi soprano a lo om sa ta se ti chuan root position a kan harmonize zone chuan root note kha a bass kan da ngaya do kha a bass kan da ta a ti chuan a root note kha kan double tur ani wangin do sang hian atenora kan da chin mai anga khotana ti chuan mi hi control to a kan da ve thunganga ti chuan a root note kha ain da double ta ani du chuan do note hi a control to po kan da thei thawa amaro chu control to a da don tai la chuan do sang in a da chi lawa a chan chu soprano a in a control to hi sang thiang lawa chuwang chun control to a do note kan da du don chuan do lai a kan da angai ani tenora chuan mi lai po ada thei thawa kha root position harmonize dan chu alo ni ta ni ti chuan a dot le han soi le ngal tai la first inversion a thungero chuan a root note mo a fifth note mo kha khoi mo zawk kha a da non theia a not double nan a man theia kha not pani zinga mi a fifth note mo a root note mo a soprano lo om to ni chuan chu a soprano lo om to zawk a chu da double tur da double theih ani ta ni do mi so khot mang bokhian entirna lo siam le taila do mi so khota a root note chu do ani a fifth note chu so ani a pahnia khan soprano lo om sa zawk kha kan da double tur a chu ni ta soprano so nei sa ang lo ni le taila tuna kan huang khian first inversion ani don chuan a third note kha a bass a mangaya a third note a bass kan da nu chuan a soprano om zawk a root note mo a fifth note mo kha kan da double tur a chu ni a tenora hian a rem chang ema chuwang chuan so a fifth note hi soprano om sa hi kan da double anga tenora kan mang ve don ani chuan a note bang la oma chu do ni chu do chu a control to a kan mang thung don ani tin du chuan he so note hi a control to hian kan mang ve thei thawa chu kan du dan ni ta sela control to a so kan man chuan a note bang la om do kha a tenora hian kan mang ve thunganga a tenora kan da chuan do sangin hemoda taila ain me ome second inversion a not double dan chu hetiang hi ni lenga a fifth note a note sang berakha second inversion a chuan da double tur da double theih ani thungani a fifth note kha a note sang berakha da double theih ani entirnan do mi so khot bok lo mang le taila heti kan huang hian a soprano hi chu om sa anga izel ani so handa sa le taila a soprano hian second inversion ani don wangin second inversion a chuan a bass a fifth note a note sang ber kha au mangai wangin so a bass kan lo da ta a double nga ya kha a soprano lo om sa to boka wangin ti hian in double ngal ta chuan a bang a note bang pani la oma kha a control to le tenorin anin sem don ta control to hian mi kan da mai anga chuan tenora do sang
dale tai la hian a declare thlap thei ta ni tiang khian second inversion to harmonize tur lo ni le ta ni heng te ba ka hian rules te sep dang eng em chu ala thawa ama ro chu heng zong hi chu atirai chuan in ti boitir hri lo phot mai la ti chuan pat li sak tur la kan harmonize zone chuan khang kha kan man ro pui ber tur ania root position a chuan a root note double tur then first inversion a chuan a root note emo a fifth note emo khami pani zinga soprano a loin da zawk kan do bolang tin second inversion a chuan a fifth note a note sangber da double tur da double theih tina ni chu khalaya dan kan rian ma bak te chu ni a ti chuan hetiang ani to chuan la kan harmonize thei ta a la hi practicalin ti hian kan harmonize zone ani lo en zui ta ila